min ngai thatu te chibai ule ama sa in min ngai thatu te he video hi min lo like saka min la subscribe lo te chuan min lo subscribe sak turin kan ngen masale chewani tunchuma chuan Arabian Nights episode somnga pakhatna kan ngai thla ang Arabian Nights letling to PL lian dinga episode somnga na khan Persia lal fanu fakar ta chi shwaya gharipan Persia ram apan na konga samsamale a hotene na anin be thu khan kan ti to pani kha kata khan ghari patep chuan ne na changin kan tan ne na melma te tan tlom na tia a aulai khan sharaza ti chuan khofing chata muwa a thon thu soi ati top ani kha ti chuan azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shia dan chuan ghari pa chuan kan tan ne na melma te tan tlom na atia ti chuan ghari pa te chu lalfanu shwai chuan is banir khopui lampanin ankal ta a ninga chung zet ankala ani rukna a chuan vaivut khu an muwa ghari pa chuan Persian mi pakhat chu thil omzia en thli thlai turin atira ani chu avakala sawathlok ang mayarangin alo kir le a lalpa chuan a fanu fakhar ta shizong turin sakor chung chuang mi sangkhat aron tirani atia ghari pan chu thuwa sha chuan a hote chu dinga puan inte kai turin atia puan inte an kai fel chuan local 30 chu an lo nga ka an lo thlen chuan lal fanu chu an hena omti sipai ho tu tumana chu an shela ani chu ghari pa hena akala ama a kunin chebaya wabuka lal fanu chanchin chu azota ghari pa chuan lal fanu ri abuk lama atira ani chu aluta anule pa chanchin te ashela lal fanu chuan achunga thil thleng zong shelin gol mi in asoi sakdan zong te atan tir dan te le ghari pa chuan ron chan chuak lo se ati hlum mai thei dan tur thu te chu asoya kapa in alal ram chan ve hial po pe se aphu ve reng ani atia tumana chu athowa ghari pa hnen lama chuan kalin athil ti thata wangin lom thu ashila kalalpa isabanir khopuya kalin afanu local tur thu lom om takhilal pa chu ka washilangi atia ghari pa chuan kalla chanchin lom om hon man thil pek chu wadong ta che atia ti chuan tumana chu is banir pan chuan a hole ta a khopuya alu chuan lalpa chu kunin chibaya buka lalpa chuan nang chanchin lom om thlem thin tu eng chanchin nge iron hon le atia tumana chuan chanchin lom om hon man thil pek min pek zet lo chuan engma ka soi lowang atia lalpa chuan I chanchin lom om ron hon chu min han shilla ilung oina tok chu kati sakang che atia tumana chuan olalpa lalfanu fakar ta chi alo hoti thulom om karon thlen che ani e atia saburana fanu mingan shia chuan tumana hnena chuan local naila achunga thil lom om lo thleng zong chanchin chu min han shil te atia ani chuan lalfanu chunga thil thleng zong chu ashila sabura chuan akut tuma akut pha chumin o fakar touch ivalainat om em atia tumana chu rangka chaktang ka sing khat apia is fahan khopuile khoper dangte opturin atia a upa te hena chuan invain in sakora chuang ula lalfanu fakar touch chu iwamwa kang u atia mitir re ho tu pa chu lalnu hena avakala chanchin lom om chu avashila lal mei ho zong po ashil boka lalnu chu alom ema choimoina korfol le dinar sang khat alo peya khopuya mi ten chu thuan lo shia chuan dorpuile kothler te le inte chu an cheimoya lalpa le tumana chu an sakora chuangin an kala gharipa mel muphakin an om ti chuan sabura chu asakora tangin achuka ghari pa chu ke inapana ghari pa po chu alo chuka aron pan ve boka anhan in to chuan chibai te anin bukin anin po a sabura chuan ghari pa chu lom thu ashila sabura chu afanu hena chuan avaluta ani chuan lom takin alo ko a thil omdan zong shilin tlangram gol mi lagata ghari pa na chan chwa dan te chu alo shila lalpa chuan inun na chalin lalfanu du om thil pekin ka vurang atia lalfanu chuan kapa imak pa a siamro a huai sen sia email ma te tan tor hlel om tak turani atia apa chuan ka fanu
lal khirat sha chuan nei che atuma nangma hual nan che dinar nuai khat apeto a Shiraj le akhoper zong zong lal ani in sakor chungchuang mi le ke akal chi sipai tam tak aneya sin na ti a ma selal fanuin chu thua sha chuan kapa kadu anga omi phaldon lo chuan keima le keima ka in ti hlumang atia ti chuan sabura chuan akal sana ghari pahnen lama akal ta a an thut dun lai chuan lalpa chuan ghari pa chu amel vong vonga aril ru in ka fanu hian he arab tlangwal hi alo manga yani po in athiam lo zong ani lo mole atia eitur alama an eizo chuan an muta a atu khwa lo war chuan sakora chuangin isbanir khopuya chuan an luta khopuyan lu chuan an sakora chan ve ve a chuangin ropui takin an kala fakhar ta chi chu a chen na hmuna lutin anule mei chedang te chuan loma au chel chul chungin an lo dong songa lal sabura ero chu alal thut thlenga athua ading lama chuan ghari pa athua upa te khonbol te le ram optu te chu ading le veya an oma afanu an hmule ta ka wang chuan a hlim em ema sabura chuan keimin mangai chuan ghari pa hi choi moina korfual han hlan ro u atia thuam no chu ro ang mai na surina ron sur chur chur maya ghari pa chulal pa hena chuan ni som a oma chumi nu chuan ho atuma ma se sabura chuan korfual moi tak pe in thakhat ral ma lo chu akal tir lowang atia ghari pa chuan lalpa arab nula pakhat nena in nei tur kan ni a chu nula hne kal chu kachak tu ani atia lalpa chuan inula hwal chunge mel thazok fakhar ta chi ti ina zota ghari pa chuan lalpa arwai tu laka hian chhia hlo hi eng angi ani ati ve thunga sabura chuan gul mi lakata I chan chu awangin fakhar ta chi hi I chhia hlo aloni ta a nanglo chu pasal dang tu ma anei lawang atia ghari pa chu athova kunin chebaya boka olal ropui nangjong lal beri ni a ke chu mi re thei mai ka ni a aman tur te hi iphut chia mangi atia lalpa chuan kafapa Shiraj lalpa khirat sha hian ne atuma amana tan dinar nuai khat pe ka tuma ma se chung zong zong ai chuan makpa atan ka thlang che a kalal ram veng him tur le ka phubalak na ti hlotling turin ka be sei che ani ati a upamin te hna chuan min lo hriat pui ula ka fanu fakhar ta chi hi ka fapa ghari pa ka nei tire atia chuti lai tak chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan lal sabura chuan a upamin te hna chuan min lo hriat pui ula ka fanu fakhar ta chi hi ka fapa ghari panen ka in nei tire atia akut pha in ghari pakut pha chu abuk thua anin vuana ti chuan fakhar ta chi chu anupui aloni ta a ghari pa chuan aman tur min han tukla ka peyang che sasa kula sumle pai chiar sen lo ka nei alom atia sabura chuan ka fapa ilaka tang hian ro sum emo hausakna thil dang emo engma ka du lova ka fanu manatan hian engma kala lowanga ma se awash khopuile das lalpa jamar kanalu ero chumin lak sakang che hati a ghari pa chuan olal ro pui kami te kan kho manga email ma chu ka vabein alal ram chu ka va chu chemayang atia sabura chuan ala chuan thil tha tam takin rul che ro se atia aril ru chuan ghari pa hian jamar kana ava be phot chuan alo kir le to ngai lowang atia jingkhwa alo war chuan lalpa chu ghari panen sakora an chuanga an sipai te po sakora chuang turin an tia sipai ho hna chuan in fei khan han in fiam te u atia te chuan persian pasal tha te chu an in fiama ghari pa chuan olal ro pui I ho te ne na in fiam hi ka du a ma se du dan pakhat ero ka nei atia lalpa chuan chu I du dan chu enge ni ti ina zota ghari pa chuan ral thuam zang khai devin ka in thuamanga feki bar nei lo ka manganga persian pasal tha te hian feki bar zum nen min beyanga min hne theyan om chuan alaka ka tlomanga ma se ka ni apiang chu an oma ka chin che anga phaizol hi an chua san ve thungang atia te chuan lalpa chuan a sipai ho tu te chu kovin persian pasal tha te ron shrai khom turin ati a pasal tha housing atang chuan pasal tha chakle huai sen zual sangkhat zani an thlang chuak le a an hnena chuan lalpa chuan persian tungin he arab that theya piang chuan
adu du min dil theyang atia ti chuan pasal tha ho chu abei masa ni in chu in anin makhal nok noka Persian mi chak zinga tang chuan palian pui mai alo chuaka anin beya ghari pa chuan rei bei du lovin a fei chuan a thluka awwa a ni khoshelovin leya atla a apuan eng chuan a chin chhe a an zon chuak ta a adot le alo thok le a chutiang chuan mi panga zet mai a ma a chuan an tlom ta zela midang an lo thok chuak zela an vai chuan an hne fai ta vek maya chia hlo ho chuan chole zu an ron chopa an ein an ina ghari palu te chu alo hai ve ta a inthiar turina chuaka akir le tur chuan konga haya fakhar ta chi omna hmuna aluta fakhar ta shin a hmu chuan angai to na pa nga ya buai zova a me che ho hne na chuan min kal san ula nangma ni hmuna kalbo ro u atia an kal kian hnu chuan athova ghari pakut chu fopin kalalpa local ta che ghul mi laka tanga min chan chuak tu inisi a kumkhwa atan ichia hlo ka ni e atia ti chuan chumi zan chuang ghari pachu fakhar ta chibula chuan amu a zing thlingin amuta a lalpa ero chuan ghari pachu akalbo tadai emo atia ma se atu ka chuan ghari pachu lalpa hne na avaluta sabura chuan dingin alo loma akianga athutira chumi hnu chuan ram optu te lo lutin kunin lalpa chu chibayan ron buka ading le veya anding klara ghari po hwai sen zia te chu soin heti takala nau pangsi heti taka hwai sen tamaya siam tu chu fakin omro se anti a chutiang thuan soilai chuan tukvera tang chuan sakorin vaivuta palkhuk an han hmuwa lalpa chuan ami te hne na chuan engi inti so vaivut palkhuk chanchin somin ron shil thuai ro u atia sakor chungchuang pakhat awatlana lokir le in lalpa hne na chuan lalpa so vaivut ron palkhutu so chu sipai ho tu sahim allaila ani e atia ghari pan chu thu asha chuan kalalpa ka unau pa ani chu engemaw ti turin ka tir chhuaka keima in kalova hmuwa ka nge atia banuka tan mi zale Persian mi sangkhat shruain a unau pa tok tur chuan ro pui takin an kala an han in hmu chuan sakora tanga chukin anin kwa a sahima chuan ka unau pa kan mi swal marda sa chuan gul mi kul ilak tak thu ashiat khana thin rim em ema heta ta hi ka kalbo lo vai chuan gari pa hi alo kalanga ka fanu madia hi manle molpo pelovin ala bodai mayanga ti a ti chuan a fanu le abung ro zong zong nen irakram apana chuta chuan kufa khopuya lutin a fanu chu lal ajipa nei tira aven himna thazar noya omatum ta ani ati a garipan a unau pa chanchin soya shat chuan a thin rim em ema ti chuan khopuya anluta lalpa chu kunin chibaya buka lalpa chuan chibaya lo buk let ve a thil omdan zong zong an han inshil tona lalpa chuan sipai ho tu som akuta apea sipai ho tu pakhat noya chuan sipai sakor chungchuang mi singkhat rol zet an oma chungmi te chu anin buat saya nithum chunga kal chuak turin anin siama ghari pachu akal chuaka sasa kul athlen ma lo chu akal zela awathlen chuan gul mi le afa te chu ama hmuakin an lo chuaka asakor kera chana ake fopin chebayan buka ghari pachuan thil omdan te chu gul mi chu ashila ani chuan kalalpa hekula hian nang chu lo omla keile kafa te le kan chhia hlo te nen hian irakrama chuan vakalin al rustak khopui chu kanvati chhevekanga aveng tu te zong zong chu ange thei ang bera hnung khir chungin inena kanron shruayange atia ma se ghari pachuan sadan kan vain kan kaldon nia atia ti chuan anin buat saifel nu chuan irakram lampan chuan an chuak ta a kulveng tur chuan sakor chungchuang sangkhat an hnu che a an ni lam chu tiang an ni lai chuan marda sa thung chu achi le kwang te nen chuan irakrama an wakala thilpek hlu tak tak kengin kufa khopuya an luta kufa khopui a thlen hnu chuan ajipa hmu in kunin chibaya buka du sakna te hlanin a hnena kalalpa event himna thazar hnuaya om turin kalo kalani atia ajipa chuan tunge ipoi soita a kaven himna te imamo tak Persia Turkomans le Dylamites lal sabura po ni se kahum zelang che atia marda sa chuan olal ropui kapoi soitu chu tu dang ni lovin ka om tlei tlangwal pakhat ani
luiram pakhata anu mal chunga a omlai ka hmuwa anu chu nupuya ka neya ka nupui chuan famin shin saka a hminga sahim allai la ka wa kanupuya fabi ghari pachu kamal chunga seilian ani in vanduaina hnara alo changta ani hi al hamala banu nabhan lalfa patele sakor chungchuang mi te keya kalmi te ati hluma fanu kaneya chu ka fanu chu itan nilo midang tan chuan a thalu tuka chu ka fanu chu neya mindila kein tlangram gol lumin ron lak sak turin katia avakala malle mala anin be nuwa gol mi chu atuk dola athu thu in a omtira sasa bin shais bin shadat bin art akulpo ala a chukul chu man lai ro hlu le tun lai sum le pai chek khol na munani tuna hiam persia lal fanu gol mi laka tanga achan chwa chu apa lal sabura ne na peturi na kalme ka persia ro le hausak na te nen alo kir le donani atia ajipan chu thu asia chuan a mela lo dang lama a omanuam lo zo veka achia na turni alo hnai ta ti asheboka mardas hena chuan mardas chu tlangwal nu chu inhena nge a oma afa panena atia mardas chuan kapuan ina a om atia ajipa chuan tungi a ming ti ina zota mardas chuan nusra I ani atia ajipa chuan ani chia chu atia akauturin mi atir ngala alo thlen chuan ajipa chuan an ena a mela mu chuan a hrengal maya ten omnu khonge irwala ka tir chhia hlo pani kha atia ani chuan keima minin chu na lama anin ti hlum ton atia anjipa chuan engdang soilovin angun na ma phoya asat hlumta a arwang chu an hnuk sona ajiparil ru chu alabuayin alachi ai chewa mardas ifanu chu min nei ti ro atia ani chuan ichhia hlo nula ani alom inupuya tan ka pe chi a keipo ichhia hlo ka ni e atia anjipa chuan he uirenu fapa ghari pa hi mu a ngai sak chikima ngai saka ti hlum ka du ani atia afanu manatan marda sa chu dinar sing thum le maimu puan atlanga rangka chakla zaya cheimoi zale puan le rangka chakte pek turina ti a chutiang chuan madia ichu athuam ta a chutianga an omlai chuan ghari pachu iraq rama khopui masaber al jazeera a alokala chu khopui chu kulin an hunga banga hung chwa vek ania akianga chuan adinga khopuya mi ten chutia sipai rwal local an hmu chuan daikung kharte kharin an kala bangte chu an venga an lalpa al damik anena an kala an lalpa chuan lal inral venbu ka tangin an thira mi te hnena chuan chiante u song ajam hoson engian du atia anni chuan kan shelo antia al damika sipai hotu zinga chuan mi pakhat fingzet mai le thomna zet mai saba al kifara thaler saki bakneyan ti mai chu a oma chumin hena chuan al damika chuan he sipai rual local thar hena hian vakal tala enge andu a khoilam mi nge an ni wazotla rang takin lokir le angche atia atir angnge chuan ani chu thli angmaya chakin persia mi te puan in lama chuan atlana arab rual khat chuan an lo muwa anena tunge ini a enge idu antia ani chuan thucha king tu kania khopui optu hena tang hian in ho tu pan hena thu soitur karon kalpui ani atia ti chuan puan in kara chuan an shwaya ghari papuan ina chuan shwai lutin a local chante chu an shila ani chuan ron shwai lut turin atia anwa shwai lu chuan ghari pa chu kunin chebaya buka damrei tura du sakna le choimoina te ahlana ghari pa chuan engti turin nge I local ti ina zota saba al kifara chuan kufa khopuilal pa kundamir awunaw pa al damika al jazeera lal chuan minron tirani atia gharipan apa ming an sha chuan amita mittu ya lo luanga thucha keng tu chu enin anena tunge iming ti ina zota ani chuan kaming chu saba al kifara ani atia gharipa chuan ipunena chuan kirle tala he sipai rual ho tu hi gharipa kufa lalpa kundamira fapa ania kundamira chu afapa ajip miswalan atha awangin apa phuba la turin alokal ni ti shilro atia ti chuan saba al kifara chu khobuya chuan lom takin akirle a al damika hnen awathlen chuan kunin chibaya buka
ani chuan Saba Al-Kifar enge chanchin le alo tia ani chuan kapu sulai sipai rual ho tu chu itupa I unau pa fapa ani ati a thil om dan zong zong chu a shel ta veka lalpa chuan amumange mo ati ruma thu cha keng tu hne na chuan Saba Al-Kifar ithumin shil hi thudikem ni ati a thaler sakei bak nei chuan idam ti thu adik ang hian ka thu soi hi adikani ati a ti chuan aldami ka chuan asipai ho tu te chu sakora chuang turin atia an vai chuan ghari pa omna lam pan chuan an kala an han in mu chuan anin ko a chibai anin buk tona ghari pa chuan apuan ina shwailu tin thutna nuam tak taka a thuttira aldami kan a unau pa fapa ghari pa amu chu alom hle maya anena chuan ipa phuba chu keipo in lak sak ka du a ma se I unau pa hi ka murem chang theilawa asipaite antamin ke asipaite antlem sia atia ghari pa chuan kapate hei kapa phuba la turle ajipalal ramnoi che turin kalokal lom atia aldami ka chuan ka unau pa fapa thisen phuba chini ilaka nga yang ipa thisen phuba le inu thisen phuba atia ghari pa chuan kanu chu ingtin ngia om atia aldami ka chuan I unau pa anjipan athat ve ta atia chati lai tak chuan sharaza ti chuan coffee chat a hmua a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan gharipan chu thu a shiat chuan engtezia a chu tiang thil lo thleng tamai nge ti azota ani chuan thil omdan zong zong chu ashila marda san afanu ajipa anei tir dan tele thil omdan zong zong chu ashila chuta zong gharipalu chu a hai mu pa asipai te hne na chuan in sakura chuang ro u atia ma se aldami ka chuan a hne na ka unau pa fapa ka in pe hun min ngak vela kami tenen hian irwalin kan local ve ange atia ghari pa chuan ngak thei ka ni to lo isipai te churon buat saila kufa khwa a minron mumai ro atia te chuan ghari pa chu asipai tenen chuan an chhuwa ka babel khwa an lo thlenga chumi te chuan an lo hlau ema chu khwa a chuan lal jamaka a oma chulal chuan sakor chungchuang mi sing ni aneya anei sabak sakor chungchuang mi singa an lo pung khoma khopui ep chuan puan in an kaya ghari ba chuan lekha azia ka lal jamaka hne na chuan athona lekha king tu chuan khopui kong kharawa thlen chuan palai ka ni e atia kong khar veng tu chu aluta jamaka chu avashila ani chuan ka hne na ron shwai ro u atia ti chuan lekha king tu chu an shwaya ani chuan kunin lal chu chibayabu ka lekha chu apea jamaka chuan ahonga lekha chu achiara jamakan chu thu achiar chuan amit menga danglama amel adanglama thocha king tu hne na chuan ipu hne na chuan hole tala naktuka khowar huna inbeina a omanga tunge chakjok kan sia ang ti invashil ro atia ti chuan ani chu akir le ta a ghari pa chu thil omdan shilin ani chuan a hote chu in pe turina shila jamaka po in apuan in te chu ghari pa epakai turin thu apea sipai hola chu tuifin riat phone ang mayin an ko bur bura jingkhwa alo war vele chuan sipai rual ni te chu sakura an chuanga indo turin anin tlara an khuang te wa in an sakor te chu tlan mai thei turin an bua saya leichung da pin an phudul dulmaya akovin thingkung lian pui mai apu a sipai rual in epkara chuan omin ke hi gol mi sadana kani tunge inbe ngama tunge min nuai ngam midorom le chuan fum chu lo chuak su se atia afate hne na chuan ingatinge khatia in om mai me pui hi han che sakta che u karela tamania atia ti chuan an ni chuan phaizola chuan mei an chema amalek mi pakhat hi thinglian pui kengin alo thoka sadan lam churon panin o sadan iwan duai ni a thlengta atia gol million in chu thuwa sha chuan a thinrim ema a thing tum tiang ken chu aleka ama ami chu wak hlum tumin avai vung thura amalek mi chuan atiangin a thing tum ron wak chu lodana tuma ma se adang hne lova achip ama tiang le achipa ama tiang le gol mi kut tum chuan a denga
thinglu bul ki thluk ang main a let ta topa sadana chuan a chhia hlo te hna chuan he bong pathau hi han hem min vat te u atia man mo takin mithi vun chu an lipa an hem mina gol mi chu an peya ani chuan ati te akeya aru te chu ase som rup rupa kafir hovin an chan pa dan an mu chuan an hlawa an tukhum samading sung sunga an vun a songa an mela dang lop lopa an thinlunga mang angzowa a beitu piang chu he gol mi hiana eyanga aru te a ultliak vek don ani hile an tia an hlaudu tuk chu an ip ta reng maya tlan chiat an tuma gari pa chuan asipai te hna chuan tho ulawa ro u atia ti chuan persian mi te le arab ho te chuan babel lalpa le asipai te chu an zuya an ngun na min an sat chiama mi sing hi emo a ayata me molayan thatta a tlan che ho kha khopui kong khara anin no to ta mitam tak an thia khopui kong khar po chu an khar theilawa arab ho le persian ho te chu khopuya chuan an luta an beizui zela sadana chuan mi tha te zinga mi tiang chu la in mel ma te chu a beizela mel ma ton tlangin lal in a thlenga chuta chuan jamaka awa muwa atiang chuan a vua ani chuni khoshelovin atluta a lal ina omdang te chu sadana chuan a beizui zela a vodar veka aladam chun te chuan atoke an tita chul maya sadana chuan an hena in lal hi hnung khir ro atia sha raza ti chuan khofing chat a muwa a thon thu soi chu ati topa azan li a chuan sha raza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan sadana chu lal jamakalal ina chuan a luta achunga omte chu arot soma adam chunte chu ngoiro ti inan awa sadana chuan inlal kha hnung khir ro atia te chuan jamaka chu an phuara an mana sadana chuan beram khala khalin ghari pa ma a chuan ron shwaya chuti lai chuan khopuya mitam jok chu mel mangun nam tuarin an thito a babel lalpa alo harle chuan an phuar khong tlat ti asia a sadana chuan zan in chu helal jamaka hi ka thatte ang alo tia chuta zong jamaka chuan ghari palam hoin a hnena ikhongai na thlazar nuaya ka ome atia ghari pa chuan an phuarna chu phel turin thu apea chumi nu chuan jamaka chu akhopuya akir le a ghari pa hnena chuan ami le sa te thildang le zu te athona atuk lama chuan ghari pa chuan kaltur thu apea maya farikin an lo thlenga achunga omte chuan babel khopui chunga thil thleng chu an lo shiat to awangin akhua chu an rau san veka kufa khopuya an tlan chhia a chung thu chu ajipa an shila ajipan thil omdana lo shiat chuan atopna ni tur hnai to ni in aringa apasal thate a ko khoma mel ma local thu chu shilin in ring turin atia a unau pa sipai rual chu lobe atumani a sipai te chu an chiara sakur chungchuang singthum le keakal sing khat an nia chu ayatam chu tula asia da wangin mi singa sipaya alale a sipai rual tam tak nen chuan mosul thlendona melma epin anin kulta a ghari pa chuan lekha aziaka asipai hotu te hena chuan he lekha hi tunge ajipa hena wa pe ang atia sahima chuan lo tho pa in olal ro pui i lekha chu ke man ka wa kenga achan na chu karon hon le ange atia ti chuan ghari pa chuan lekha chu aken tira ani chu ajipa buk telama atlan pheya alo thlen thu ajipa hnena anshil chuan ron lu tir ro atia ajipa chuan khoya tanga local nge ini ti in alo zota sahima chuan arab le persia lal khovel lal pa kosro amak pa in lekha aron thon che a achan na ka hon le ngal du ani atia ajipa chuan lekha chu min han pete atia sahima chuan lekha chu apeya achungan chiar chuan hetiang hian alo in ziaka milem biak lo ban san to la inun ron na le iswal na te lo ban san to angche chutianga iti chuan ka unau pa ini anga kanchunga ro relin kanule kapa thi na phuba lakata ka ngai da mangche iti to te po ka ngai dam bukang ma se ka thui oilo chuan aman mo thei ang birin ilu kala anga ilalram ka phin darang ti in alawin ziaka ajipan chu thu achiara vauna inziak te asiat chuan amit menga thipa a hachanga thial tarop propa
lekha chu apot thlera apaya chu chuan sahima thina tirim ema anjipa chuan ho te hne na chuan so ui cho soman ula azil nan han pot dar te u atia sahima chu anbo ngala ma se ni chuan angun na ma phoya asata pasal tha somnga zet asat luma thisen kai nuang chungin atlan chuak theita rama ghari pa hne na va thlen chuan sahim enge thil omdan ti in alo zota ani chuan thil omdana shila ghari ma chu athin rim em maya indo na khuang awak tirta a indo mi te chuan an indo thuam anin bela sakor chungchuang mi te sakora an lona keya kal mi te po anin po cha a an feite an lek ko a pasal tha te chu indo na twal zol lampanin an tlan khurum ruma anji pale a ho te po chu sakora an zuang kaya sipairwal le sipairwal chu anin to chila ti chuan ghari pale ajipa sipairwal te chu anin beita a indona kai shwai tu chuan dik tak le fel takin engma soilovina kai shwaya thisen chu thil chei parna ang main alwang koya anin beingor tol tola ke a phet rem rumin a hwai sen chuan ma an son zela adoi zep chu an tlan chhia a kho en chung zong chu anin beya chuta tolkirdar aloria sipairwal chu an puan in lama an tolkira atu khwa alo war chuan indona dar alo ri a pasal tha chuan anin do thuam anin bel le a ngun nam te chu kil tina atle zok zoka sakor chung chuang te chuan fei an lek ko fura vo in zong tol to lova an tia tuipui phone ang mai hian sipairwal ni te chu anin tlar ko bur maya in be masaber tur te chu sahimate annia ani chu lo chuakin sipai in tlar kara chuan angun nam le fei chu avai ver zok zoka chuta tunge min beingam tunge in chal tau ngam mi chawraw le chiawa chulo thok chuak su antia chuta le lampo la tang chuan sipai pakhat hi meithal lon ang zuain alo dok chuaka ma se sahima chuan rangmangin alo kuk thluwa apani na alo chuaka alo that le a pathumna alo chuak le a bungnia a chua le a apalina po atihlum wata chutiang chuan an beya ani chuan alo ti hlum zela chhunlai a lo thlen chuan mi zani zet ati hlum to a chuta ajipa chuan ami te hne na chuan han beile te u atia an han beile a mi le sa anin rum ne ka siam shei in khakri te chu aribur burmaya thisena luanga ngun nam a phezok zoka kelonga beile kelonga be anin tuma miruang athal pheng phunga sakorte chuan luru an pal thlebong bonga chutiang chuan ni an mangliama jingkhwa alo war chuan sipai pol ni te chu in beile turin anin ringa ghari pa chu an sipai puan zar kianga adan pa nga ya om turin an tia ma se alo chuak ta mai lova sahima chuan puan in chung chu chia hlo awa zon tira ani chuan a muzo talova midanga zola in kan shemia lo ti in an lo chang mai si sahima chu aril romang ang hlea sipai ho ne na chuan angai that lo thu asoya anni po chuan indona lam an pan theilova ghari pa tel lo chuan mel ma hovin min ni ang antia ghari pa omlo na chan chu hetiang hi ania aji pakha aria buklama ama zana a hole chuan asipai hote zinga pakhat sayar hne na chuan sayar tunang hun hi ichet hunani ta e ghari pa sipai ho zinga vakalla an ho tu pa omna a vakalin heta ron shwai te ti chuani fin chung chuan zia alo lang don nia atia sayar chuan ole atia ti chuan ani chu ghari pa buk te lama chuan akal pheya zan thim tham hnuaya akalin ghari pa chhia hloni om takin a in lan tira chuti lai tak chuan ghari pa tui hal chuan tui suak turin alo tir ve chia ani chuan tui belin tuia peya chuta chuan rui hlo atela ghari pa chuan a inzo ma in ni khoshelovina tluta thlor meya sayara chuan akur fualina tuama ajipa buk te lama chuan a pu pheya ajipa buk te chhuata chuan a wangat chor meya ajipa chuan sayar hei enge ni ta atia ani chuan I unaw pa ghari pa ani hi atia ajipa chuan hlim takin han phella han kai harte atia ti chuan an kai hara tu an hoi vela ama buk te ni lo mundanga phuar hlomin a omti a insia a ajipa chuan a hnena ui chawpa inule ipa thisen phuba la a minti hlum tumin min zong ani lom ni voina hiang ka thatang chea inule pa kalna lama chuan ka tir liam don chi ani atia
ghari pa chuan ka fir ui chopa reilo te ya tu chan nge chhezok ti chu ila siang chu atia ajipan chu thuan hria chuan a thin rima in ro sa a lutan tu kovin ghari pa chu tha atum ta a chuti lai tak chuan a khon bol chuan man mo takin thil ti lola kan du huna chuan kan that thei thawalom he indona a hian chakjok kan ni kan hriat ma chu I man mo lo te ang kan chakjok ta ani chuan du le kan ti hlumanga kan tlom ta jok ani chuan hetia nungdama kan kol hi kan hlok pha ve thung do na sin atia upa te po chuan khon bol hian a soidik ani antia ti chuan aji pa chuan a unaw pa ghari pa chu khaidiatin a thlunga ama pon ina omtirin pasal tha sang khat aven tira chuti la chuan ghari pa sipai te chu zinga an han hara an lalpa mel an mu tak lo awang chuan veng tu nei lo beram ang an ni zota a ma se gul mi sadana chuan an hnena chiante u inin do na thuam in bel ula nangma ni veng him turin lalpa churing ro u atia te chuan arab hole ajam hode chu sakora an chuanga an ral thuam fam ki ma in thuamin in do na mun lam an pana sipai ho tu tele anin do na puan zar te chu a hu hovin an kala chuta tlangrama cheng gul alo chhuaka a kokia tal tum shrol pui mai aron puwa aron vai vir thuak thuaka yaw vo in hi in sam ton ni ani hi min she to chuan ka chim omzia in shia a min la shengai lo chu ka shia tir don che wani ke hi lal ghari pa chhia lo sadana ka ni hi tunge in be ngam tunge in nuai ngam mi chhum chhia le chor che churon chhuak lek su atia ajipa mi te zinga mi an mi chak alo chhuaka aron beya ma se sadana chona tal tumina lo hlapa anak ru awak lia saka avot hluta der maya chuta afatele achia hlo te hna chuan meipui kha han chep ula ka fir ka wak hluma piang chu po ula meipuya chuan hemmin ula kalo e zelange atia phaizola chuan meipui an chepa chuta chuan mi ruang chu anzala amin nu chuan sadana ma an hluya ani chuan alo eya aru te chu achhial rop prop meya ajipa mi ten chung thilan han mu chuan an hlau ema ma se ajipa chuan an hnena mai cheu chuan he hring e hi a hu hovin in ngun nam mang khan be ta cheu atia ti chuan mi sing ni in sadana chu an be rona ke ya be polin an huala thalin an kapin fein an khoa mun somni le palia an hliama athi sen chu leya alwang zoi zoya ama chawina tang le ngala chuta ghari pa sipai te chuan an be leta kho en chung zong chu anin beya khwa alo thim ta ka chuan an chola ma se ajipa mi te chuan sadana chu an mana anila athi sen hlona satlu tuka wangin zorui ang mai ania nget takin an phuara ghari pa kianga anda a ani chuan gol lung intang alo mu chuan o sadan engtizia ta mai nge ni alo ti a sadana chuan kalalpa ala chuan hlimna le lunga ina hi asiama hedin mun hi pumpelna a omlove atia ghari pa chuan sadan isoidike atia ajipa ve thung chu chu mi zan chuan a hlim hleya ami te hnena chuan naktuka in sakora chuangin beile ula dam chuak pakhat ma omlovin siam ro u alo ti ve thunga anni chuan ole antia ghari pa ho te ve thung chu chumi zan chuan an ngui hle maya an lalpa le sadana chan an han ngai to chuan an chapa ma se sahima chuan chiante u lungai du su u atia ti chuan zan lai thlengina nga ka zan lai lo ni chuan puan in kai tu thuamin a in thuama ajipa ria buk lam apana puan in kara kalin lal ria buk chu alo thlenga lalpa chu a thui hruai te hwal velin lal thu thlenga alo thu a sahima chu avaluta puan ina khonwar in hal lam chu apana khonwar in hala chuan bol hlo awa phula chumi nu chuan a chhuah san le a lalpa ria buk bona chuan alo nga ka khonwar khu chuan ajipa le a thui hruai te a urta ka chuan anni chu mithi ang mai in leya chuan an tla thlanok hluma chuta anni chu kal sanin tan in lama chuan akalta a ghari pale sadana chu pasal tha sang khat mutchuak deuh mai hian an lo venga an hnena chuan shep tak cheu chuan muthluk hlek su in lung in tang kha uluk takin vengang cheu atia
an rim tui halna ber buwa chuan meya chema chuta chuan bol hlo a phula chu puan in hual chuan akal kwal puya meikhu in veng tu ho nar a ur thlen chuan bol hlo rim chu an ruya an muthuta phiara puan ina chuan a valuta gari pale sadana po chu tui takin an lo mu hila ma se ani chuan an phuarna te chu a phela an korngong te chu a phel thol saka an ni chu lo harin a mel an han mu chuan an lom ema chumi zo chuan veng tu ho siam shei chu an lak sak veka sahima chuan nangma ni ria buk lama kal ro u atia ani chu ajipa buk te lama kalin akor fual chuan a tuam hloma an ria buk lampan chuan a kalpuita a garipa buk te awa thlen chuan akor fuala athil fun chu ama a ave phela garipan an en nak chuan a unau pa ajipa phuar hlom thlata om alonia garipa chuan ne na chanpuina kan dongta ti ina awa ajipa chu kai tho turin sahima chu atira sahima chuan ajipa chu an kai thowa an men nak chuan an lo phuar hloma kolan lo bun tir ti a hmua leilam bi in akun tarenga sharaza ti chuan khofing chat a hmua a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan sahiman ajipa akai tho nu chuan ajipa chuan leilama bi a sahima chuan an chedong pa ilu khadak chuak ta che atia ani chu alo dak chuaka arab mi tele ajamis hote a hmua a unau pa po alal thu thlenga ngoi rengin alo thu a gari pa chuan he ui chou hi athuam no han hlip te u atia ti chuan an hlipa shri shwalin an voshipa zorzan khopin an hlapa chumi zo chuan gari pa chuan pasal tha za aventira chuta kafir ho ajipa ho te ria bu ka chang chuan au thom an sia a chu au thom lo omna chan chu hetiang hi ani a gari pa patia al damika chu atupa in al jazeera achwa sana changa ni som hnuwa alo chuak ve a sakor chung chuang sing ni aron shwaya indona hmun lo thlen don chuan thil omzia en thli thlai turin lamtham atira amitir chu nilengin avathanga tlaya alo hole a alo ho chuan thil omzia asia a zana chuan ajipa mi te chu bein nasatakin anwangai sa a chuta an au thom chu garipan alo sia ani chu au thom garipan alo sia chuan sahima hnena chutia auta chu engti ziangi ani va ente atia sahima chu indona hmunlama akala thil omdana wa zota chia lo ho chuan mi sing hi shwaya aldamika lo thlen thule zan thim hnuaya anjipa mi te abedan an lo shila sahima chuan garipa hnena thil omdan chu ashila garipa chuan a hote hnena chuan inral thuam in belin in sakora lon ula kapa unau pa chu iwa puite ang u atia te chuan sakora chuangin ajipa mi te chungun nam nen anwa so sama zinga lo ni chuan kafir ho chu singa don lai an that mana adang sing thum chu sala an mana anjipa ho te la omdang chu leichung muntina an tlan darta a gari pa chu apate amhuak tur chona chuaka an han in mu chuan chibai bukin lom thu ashila aldamika chuan kan ui cho anjipa khan vu ina thil omdan hi asia angemo chu le atia gari pa chuan kapate lim takin omla fia takin mengro khai ani chu ka hnena khai dia ta thlun be tlatin a om atia aldamikan chu thu asia chuan a hlim ema ti chuan gari pa buk te ya chuan an luta ma se ajipa chu alo om ta hau lova gari pa chuan ing ti zia ta mai nge atia puan in ngak tu te chu khungi helaya ka mel ma pa kha om tak ti in azota anni chuan i chhuah don khan veng turin min ti silova kan lo ngai sak hleinem antia aldamika chuan mang angdu su la phi boy du hek su khongia kal chuanang kan vo le anga ni mai alom atia anji patlan chhuah dan chu hetiang hi ani achia lo saiya rakha gari paria buka chuana omvea anji pa veng tu tur tu ma da lova gari patlan chhuak ka mu khan a oi lo hial zoka ti chuana nga khleka ajipa anda na hmuna chuan valudin ni khoshelova ajipa let ring chu apu chhuaka zankhwa in thei to pa chakina kala atuka chuan apple theikung hnuaya luite a acholta a anjipa chu lo mengin
Sayer an hena chuan Sayer kufa lama min shwaila chuta chuan ka omda manga sakor chungchuang mi te khomin ka mel ma chu ka hnele theyang tuna hi chuan karila tam em ani ati a Sayer chu awa chhuaka ostrich sava avamana meya chema sava chu hemminin ajipa chu apea luite tuite chu a intir boka chuta zong ajipa chu alo chakle a badoi namria buka kalin chuta changchuan sakor pakhat aru chhuaka ajipa chu achunga achuan tira nitam tak ankal nu chuan kufa khopui anlo thlengdon ta a khopui optu chu alo chhuaka ajipa chu chibaya buka ani chu a unaw pa ina buangna awangina chawhle maya khopuya chuan lutin ajipa chuan tidam thiam te akova ako ang chuan tidam thiam mi alo kala ni somlek chunga tidam turin thu alo pe a anni chuan ole antia adam chian wak ma lo chu an enkolta a chumin hu chuan a khon bol te chu aram op zong zonga le kha thon vek turin ati a le kha thon somni le pakhat an ziaka chung chu ram op tu hena an thon veka anni chu an sipai te nen kufa khopui panin an lo thok chhuaka chuti lai chuang ghari pa ve thung kha chu ajipa tlan chu awangin aril ruwa boy hlea asipai sang khat tirin mun tin ram tin an zonga ma se a chanchin reng an she theilawa an beidon thu chu ghari pa hnena an ron shila ghari pa chuan a una pa sahima akova ma se ani po alo omlo le zela awan doi huna thlengta ani ang ti ringin aril ru boy hle maya ma se rei lo te ya sahima chu alo luta ghari pa chu kunin chibaya ron boka ghari pa chuan sahim khoya nge I kaldai ti in azota ani chuan olalpa kufa a kawakala ajipa chu khopuya awak luta ahliamte a in enkol dama chumin hu chuan aram op zonga lekha thonin ramtina tengin sipai ankal khomani ati a ghari pan chu thu asia chuan indo thu apuanga kufa khopui lam an panta a khopui lan theina an va thlen chuan sipai rual chu tuifin riat tui ang mai nan lo tama omchin pu an nei lo hialina langa ghari pale asipai te chu mel malan phakna a chuan in kulin an puan zar an zara khwa ina thim nana zan khwa in ralvengin an oma zinga chuan ghari pa chu athowa indo na khuang voturin atia athupek angin indo na khuang an vua a indo na puan zara phe a sakura sipai ho an lona phaizola chuan an tol pheita a indo tura thok chuak masaber chu aldamika ania ani chuan asakor chu sipai pol ni in epkara akaltira fele ngun nam avilika tunge in nuai ngam michhia wale michor che chu rontir su ke hi aldamika kani hi atia kafir housing atang chuan sipai sakor chungchuang pakhat hi meipuisi ang vuai hian ron thok chhuaka aldamika chu abitum chata ma se aldamika chuan afein alo hola adara a hol tlang zoka athita ngala chuta midang alo thoka alo thata apathumna lo thokle a athatle a chutiang chona that zera somsari le parukla ya thatta a chuta zong kafir mi te chu antol kira mase ajipa chuan a hote hena chuan mai tak cheu chuan pakhat te te in tho chhuate chuan a that vek ringang cheu chu voile khata bo huk ula in chil hlum mai dona lom atia te chuan indo na puan zar khain an bo a adika dok thlolovin anin beya thisen te chu leya chuan a luang zoi maya hwai sen chu nget takin an dinga doi zep ero chuan indo na hi top thwai se an tingoi thunga khothim thlengin an ngun nam te chu a in khak ri bur maya wa alo thim don chuan kafir mi te chuan tolkir na khuang an vua a ma se ghari pa chuan asipai rol nen chuan a zui zela mitam tak an thata lutam tak an la a zingko lo en chuan kafir mi te chu an dara omzenei lovin an tlan chhia a ghari pa ho te chuan chhun lai thlengin an zuya sala mi sing ni zet an man nge a ghari pa chu kufa khopui dai kong khara athu a kufa mi te chuan an lala an pomdu ani chuan angai damang ti in ashila te chuan ghari pa thu hnuaya
kufa khwa zong zong te chu an ta a klim takin an oma chumin hu chuan marda sale afanu mandia I chanchin azota tlang sen phena an ti an han shil chuan sahima hnena ipa hi engtin nge a miwanga event sakte ati a sahima chu muang chang lovin tlang sen phena chuan akal ngala apa chu awazonga ma se apa mulovin arab putar pakhat awa muwa khoya nge achung te kha ankal tak ti ina zota chu putar chuan kafapa marda san kufa khopuya gharipa alokal ti thu ashiat khana hlauta ema afanu nen achia hlo nula le amidum chhia hlo tenen ram hnoi lama an tlan bota a khoya nge ankal ka shelawani ati a ti chuan sahima chu gharipa nen lama akir le a thil omzia chu awashila ani chuan ngai to hle a gharipa chu apalal thutlenga thu in lal sumbom chu ahonga asipai te hena chuan thilpek tam tak apea kufa a chuan thut mun remin ajipa thang na chin sheturin mi atira lalram optu te akova anni chuan anron pana chibai an buka akhwale tuimidang te po in anron pana ani chuan choi moina kurfual apehloma aram ro rel na chu upa te kuta anut chia sakor chung chuang zarwal shwain ni tam tak chung ram chuak turin akalta a ruam pakhat thing le thei tam tak le sawa tam tak omna awathlenga chuta chuan sathar te sajuk te atam ema chu hmuna chuan ria buk an suala atuka chuan phula chuan rinuai nuai lo oma engthil nge ni ta ti en turin sahima chu atira sahima nawa en nak chuan bungrua te sakor te meichhia te le naupang te an lo koi do maya naupang te chu an tap ngoka sahima chuan beram khal tu pakhat nena chuan hei enge thil omzia atia beram khal tu chuan banuka tanlal marda sa che koi te le bungrua te ani hi nimina khan jamar kanan marda sa chu thatin a meite le naupang te le inchung bungrua ba ka achi le kwang te le bungrua zong zong nen amana jamar kana hian kongpuyami kalte achanga aswam vak zela aswal khop mai tuman engtin ma anti thei tak tak lawaniang henglai rampo atinwam lo zo vikani hi atia sahiman apa thi thule a meite le abungrua te anlak thu asya chuan gari panen lama akala thil omdan chu ashila thil omdan an soi chuan gari pa chu athin ur ema a hote nen chuan swam mang ho chu anwa phak chuan tho khata mi somni le pakhat ati hlum ngala mun faila ya chuan dingin khonge jamar kana hi lo chuak se heleiti bol hlo tu chu kalo thian fayange atia asoi zo man chau ti chuan jamar kana chu alo tlan chuaka shemhun meisi ni om fashana tor hlel om mela puwa ama chu amalek mi palian pui mai ania engma soi set lovin ghare pa chu aron bo ngal ruak maya thir thachi asiam tiang lian pui maya kenga atiang chu aritina lian khopa tlangbok te deuh chu wa se achim vek theyang atiang chuan ghare palua wa katuma ma se ani chuan alo buma wangin avo thel chuan leya tongchan ve do na tiang chu avo phum kuk maya ghare pa chuan atiang vai ver aphora jamar kana ban re ka awak saka akut zung tangte awak tli awangin jamar kana chuan atiang chu athauta a ghare pa chuan anak thola awak bel cha zuya jamar kana chu leya thinglu bul tlukina tluta top meya sahima chuan abo bet wata aphuara ghare pa hote chuan jamar kana mi te chu anbeya mi somnga anti hlumbang chu mani in thleng rokin an tlan cheta a an chen na mun wa thlen chuan an mi te chu an lo chuaka thil omzia an zota an ni chuan thil omzia an han shila an ho tu pa chu an man ti an shia chuan chan chhuwa tumin an tlan tangala gharipan jamar kana amana a ho ten an tlan san nu chuan jamar kana kianga chuan awakala ani chuan kunin chibai alo buka ithun hnuaya omkani ye olal ro pui atia ke chuan ami te nena gharipa laka anrin omna tur thu atiama gharipa chuan aphwarna hi phel ro u atia ti chuan an phela gharipa kebula abok khupa chutia anom lai chuan vai vut lo khumup an hmu a gharipa chuan sahiman hena enge ni wa ente khai atia ava ena alokir le thuaya olal ro pui vai vut hi jamar kana chian pa banu amira ron palkhu ga lom mole atia
Ghari pa chuan jamar kana hena chuan imi te hena chuan vakalla kalaka anrin omdon chuan chan chwa in an omanga ma se an hnial chuan kan tan bungang atia ti chuan jamar kana chu sakura achuanga ami te hena chuan avakala an kianga vathlen chuan sakura tangina chuka anni chuan an lo hrenghal maya a hena lokalin kanlalpa him taka I om chu kan valom em antia ani chuan chiante u kathu oya piang chu in himanga min hniala piang chu hengun nam hian ka chhokang atia anni chuan idu dan chu soila I thu chu kan hnial lawang anti a ani chuan ghari panena an chungchang thu asoya chiante u indona hmuna in ho tu kani china mitam tak kalau tukdol to ti in sia e ma se mi pakhatin ama chawin min mana ka chapona zongzong thla lo theilovin min siamani ati a athu soyan han sia chuan an pom veta a jamar kana chuan ghari pahnen lama ashwaya nena le choi moina changzel turin du sakna an hlana chumi zo chuan mai le si in chibai an buka ghari pa chuan in mi te zinga vakir le ro u ati a ma se anni chuan kan lalpa kan kalsan to lawang che kan chung te chu kan va shwai zo kanga inhena kan lo kir le ang anti a ghari pa chuan kal ula kufa khwa a min ron zom le don nia atia jamar kana le ami te chu an chen na hmun lama an nupui fanau te hena chuan an ho a an chen na hmun chu chiatin an puan in te an hlipa kufa panin an kala an ran rual te sangong sei te le beram te po an khal zela chuti lai chuang ghari pa chu kufa khwa a alut to a sakor chung chuang mi te chuan ro pui takin an lo loma ghari pa chu alal thut thlenga thu in ading le veya pasal tha hovin an huala chumi nu chuan a en thlatu te an lo kala a unau pa aji pa chu tlan chuakin jalan bin karkara al yaman rama oman khopui ami hne na a om ti thu an ron shila ghari pa chuan asipai te hne na chuan kami te u ni thum chung kal thei turin in pe ro u atia chumi nu chuan jamar kana le achi le kwang te an lo kala ghari pa chu chibai an ron buka ani chuan choi moina kor fual alo pe a asipai pol matong ho tu a alo siama anena chuan jamar kan ichi le kwang mi sing ni tenen hian sakura chuang ula jalan bin karkara omna lampanin kan ma a lo vakal ro u ati a ani chuan ole atia meichia le no pang ho chu kufa khwa a nu che in an kalta a ghari pa chuan marda sam meida khom ho chu a ena madia I mail a mu chuan apoma thutna pindana apom luta thuchungin an ti tia chumi zan chuan an riak duna atuk zinga chuan alal thut thlenga achua apatia al damika chu choimoina kor fuala pea al iraq ram zongzong optua arwata ajipa abeina lama athang bo chung zonglo enkol turin madia ichu akuta anu chia ani po chuan a thupek chu apuma te chuan sakor chung chuang mi sing ni le keakal sipai sing khat shroin oman khopui lam apanta a ajipa ve thung chu asipai tenen oman khopui panin an local ve tho buka khoda yan lo thlen chuan lal jalana chuan an vai vut pal khuk chu amua ami te pakhat chu enge ni ti en turin atira ani chuan ava ena anjipale a ho te vai vut pal khuk ani e ati ina shila jalana chuan chu tia arama anjipa local ta chu makati hleya thil omzia an han in shil chuan vakal ula lova mute u atia ti chuan an vakala an va muwa khopui dai kong khar kianga chuan puan in an kai saka anjipa chu khopuya lutin mitbui lek luk le aril rongwai takin jalana chu ava muwa jalana nu pui chu ajipa pami fanu ania fate po an nei nge nge a chutia alai chin pa ngui tak a mu chuan thil omdan chu azota ajipa chuan engkim a shel 5 veka athu soya shia chuan jalana chu athin rim hle a I unau pa mi te chu ka zuwa hau lawang khuya nge iron kalsana engza nge anni ang ti ina zota ajipa chuan kufa khwa a ka kalsana sakor chung chuang singa anni ati a jalana chona khonbol jawa marda akova sakor chung chuang sing sari shwaila kufa khwa chu panla ghari pa ho te chu anung chungin hetaron shwaila ngai sak chikimin kalo ngai sa ange hatia
ti chuan Jawa mar da chu sipai rual nen chuan an chhuaka ni sari chung an kal hnu chuan ruam rai theile thing tam tak omna an lo thlenga chuta chuan din tur thu a pe a zanlai thlengin chuta chuan an chola zanlaia chuan khonbol chuan kal tur thu a pe a sakora chuangin khowar thlengin an kala ruam dang pangparim tui tak tak le thing tam tak omna hmun thingzara savate an sham chia chia na hmun an va thlenga Jawa mar da chuan hlachanga cham zo man chau ti chuan ngotnoya tang chuan sakor chung chuang mel ti bai omzet mai ral thuam tlevur maya in thuam hi alo chuaka Jawa mar da hena chuan arab rugrai lo pa dingro in thuam na le iral thuam khale ya the thlala I sakora tanga chukin inun him turin tlan chengal ro aron tia Jawa mar dan chu thuwa sha chuan amengdur khuba angun nam phoin jamar kana lam chu apana arab ruk mangpa kei jalan bin kar kara sipai ho tu kong hi idalang mo ghari pale a hote man tura lo thok kani lovem ni atia jamar kanan chu thuwa sha chuan awati zia hla uvele atia Jawa mar da lam chu apana jamar kana le a hote chu gufa khopuya tangani som kala an oma ani som pakhat na chuan zanlai thleng an chola chuta zanlai pel hnu chuan kal le in Jawa mar da hlachang cham chu anron sheta alo nia te chuan jamar kana chu sakai bak nei thinrim ang main alo thoka angun nam vain Jawa mar da chu bung nia a chua chuta jamar kana chuan asipai ho tu lo thlen chuan thil omdana shila mi sanga zelin roma hian inzar phar ula kele banu amira hian mel ma sipai nol pui hi kan ron to nanga kan auri in shiat vele ka aw ang boka awin mel ma te hi in bo anga in ngun namin in sa tanga atia anni chuan ole antia te chuan khowar don riai roya chuan phaizola chuan in zar phara reilote a al yaman sipai rual chu beram rual ang mayen leilung da pin an lokala jamar kana le banu amira chuan ala ro pui berti chungin anron beya chu vele chuan gari pa hote chu muntina tangin anron chuaka anron beya chuta zong ka fir ho chu an buai zowa an mani le an mani te chu anin sat ta sok soka miril rodoi zepte chu an ip choi choya an hanin mu chian the meu chuan Jawa marda sipai te chu mun thuma thena mun ni chu an lo thi to a athi bang chu rampalai lenga an tlan chia a chhun lai thlengin ghari pa hote chuan an uma sala an man khom zela mi sang sari zet an mana ma se mi sing hi le sang ruk zet an tlan chuaka atam ber chuan hliaman tuar nge a ghari pa hote chuan an sakor le ral thuam te le an thuam dang te ba ka an puan in thlengin an la a kufa lama chuan sakor chung chuang sang khatin an chhom pheita a sharaza ti chuan khofing chat a muwa a thon thu soi chu ati topa tun chumatan chuan khati china khang kan du tok le photanga episode le a chhun zom na kan ngai thale don nia